Warning: what you are about to watch may make you question everything you thought you knew. Viewer discretion is advised. Ole video tharnen koron lele ta tun chuma kan thlir tur hi title Hmang hian Russian sleep experiment ti ania he video kan thlir tur hi thudik tak ani tia proof na pom chuang lawa ma se thudik ani thengem ti hi zona lian ber ania achan chu adik theina lai tam dak pom ve bok ani a hun lai an no ti na hun lai ngei tu akhan pumsang khaza kwa somli borbel khan Russian scientist te chuan World War II in do pui patni na hun lai vela an man te chunga chuan experiment rapthlak tak an tia an experiment tia hian gas mi chok har thei turang chi stimulant gas ang chi hi an lo panga heng ho hi room pakhala an khum khom beka an room omna hi har pui vek ani boka an mutna tur khum te takte da sakan ni boka hei mai ba ka tuite in thlir na turte an cho te thlengin thakhat de turang bel chu an da tel bok ani heng mi te hi he experiment an pal tlang thei ani chuan chhuah zalen an tiama hei wang hian an ni po chuan an rem ti ve ta he experiment a hian ni som thum mulo tura he dam doi manga khoidam lam experiment hi an tum berani an room omna chu khar phui ve kan nia he ti lai huna hian closed circuit camera ang chi kha man tura la om lawa chu wangin anom dan le chungchang te an chezia te an en theinan inchis nga vela zau panga chuan dar thlang an bua boka heta tang hian zir chian an tumani chuan microphone an bua tel boka hei hian an risiam le an o te chu a record thei bok don ani hemi te pani technique phang hian heng mi te hi zir chian an tumani an mi zia in thak dan vel ha gas an pan effect a kha zir chian an tum ta ni experiment chu an hankal pui ta ninga chung bel chu engma in soisel na le buaina mutur a om lawa mitang te chevel le chongria po chuan thildang lam mutur om lem lo ma se ani rukna chuan thil adang lam chanta an ril ru le ngei tu na te chu a buai deuh chana mitang te chuan an nun hlui te ron soi chuakin an chia le thasiat na te chuan ron lo deuh chana an a chan der to ani an mani le mani te po chu an in pe to lawa a then chuan dar thanga te chuan an ron bi chuaka mak deuh in an khota chana hei hi scientist ten an mu chuan an gas effect kha aron thok chan mitang te akhan aron thok chan ani ti kha an hu chho ta ni chu ani somna chuan mitang te zinga pakhat chuan orol ring zat mai hian aron out chuak te vak maya an omna ruma te chuan an tlan pual vaka ti hian dar kar thum chuang a oma he pa hi ma se a o chu a zoi tial tiala a hnuah chuan a chaw ta a o hria tur om to lo ani he researchers te chuan an han en pia chuan a o bom kha a aw na lama khan a ti thia ani ang ti te po khang ai dan an nei ani magdau mai chu heta mitang te hian he pa aw vak a beng chen vak lai hian engtin ma an react lawa an en liam top me ni ti khan beng cheng pon ti lem lawa auto su pon ti lem lawa engma tiang kha reaction a kha tang ho te zinga tang khan mu tur om lo ani an mani khan an om be top maya anhuwa midang an ron out chuak an ron tre chuak velia ani po chu rei lo te thwa chuan o chu a chaw vele ta ari hria tur om to lo ani he thil thlen hu ni thum bela chuan ri engma room atang khan aron chuak to lawa hria tur om to lawa chuan researchers te kha microphone te kha dar kar tin deuh thokhan an han checka ma se a that thei si lawa chuan room chunga oxygen level te po kha an han en pia chuan la thavek sia level te po kha la sang mai sia an la thilo ti kha chu a hria dreng mai ani khata tang khan
room an hon chuan an stimulant gas man khan alo khat veka microphones atang po chuan o pathum an shat theita ma se heng mi te hian magdeu main gas chu lada belle turin an ngin tatlat mea Russian sipei te po chuan ruma an balu chuan heta hian a ringin an che tawak vak mea a sipei ho te po chuan mitang te tin hun an han mu chuan an che chuak ve ta boka mitang te panga zinga khan pali an dadam chuaka ma se dam po an ang to lo zoka an dan vel han en khan nung reng chunga thiang vela an ni to zo kani so le turan da te po chu ninga vel bak an e lawa khoi loin ala om peka e tu reng an lo e to lo ti kha a hriat pekani researchers te chuan room chhungan balu chuan tui hi inches li vela sang hian alo tling khoma a tui luan na drain an han check chuan mihring tak sa sang le bun hian alo no phui hi alo nia mitang te zinga thim pakhat tak sa sang chu alo dar nuaya ruma chuan he pa hi anak ru ta thlengin alang chuak veka a chuak te a thin lai bor vel te chu alang veka ni he pa thisen le tui ting te chu a in chaw pol vel nuaya chu ta chuan ni engemaw za chuan lo khaw sa char ti na ni researchers ten tang dang te pawh an han en tian chuan an taksa an vun te chu an lo se thla chhuatah chuan an vun tla te pawh chu hmuh tur a awm bawka an kut chungchang te pawh chu alo bung fur hlawma heng te hi an han chui chian chuan an mani ti vek kha alo nia rapthlak te ni an nak ru lai vel tuam tu vun te chu an se thla veka an thin lai bor vel te chu hmuh thei vekin a awma researchers ho ten an digestive system an chokong vel an han en fia khan an pumpuya te chuan eng dang man hmulawa mihring sa thlir kha an hmu ani chu an mani le an mani kha an lo ei char ti na ni chu heng mi te hian magdeu main helai room atang hian lak chhuah hian du lo bura hei patopin an lo bei le ta an lo nor thin ani lak chhuah tumtu te sipei te pawh kha hei bang hian Russian sipei duty te pawh khan a ngei na reng an hrelo ani chuan voi khat pawh la chhuak tura an balu chuan tang te chuan an lo sual le hrek maya sipei pakhat phei chu a hmawng an lo se a thi khal dera pakhat le pawh chu atakah hiam ani bawk ani ti hian lak chhuah tumtu te Russian sipei te kha an lo thata an lo bei zela mi pali ti hian an lo that mak mai ni chuan pakhat le bawk pawh chu he thila tona wang hian a thuak lama khoi buai dewa a hnukar khat be line ok tuma chu ti chuan an zawain mi panga lai an lo that to tin ani chu mitang te hian ma se ti hian mitang te chu an taksa te lo chawa an thita zela a topa chuan pakhat chaw abang ta ni chuan he pa pawh hi a chaw to hle maya a lungphu le taksa thodan te en pia turin EEG monitoring te chuan han tia a changin mi zemak deuh te a ron neya a thuak a buai ani deuh ber mai Russian sipei commander chuan he pa pawh hi adam khaw chuak dawn lo ani ti a hriat chuan a kap hlum bele ta ni ma se ka soituang khan hemi experiment bik chu Russian sarkar hian an mitang te chunga an ti ngei am ti hi proof pawh a awm chuang lo thudika ni.A ti pawh awm chuang lawa ma se ni theila tam tak a awm ani hetiang mind control rilru mihring rilru thunun theina tur experiment ang ti hi USA sarkar nge pon an local pui to a ka video pasalam panga te pawh han ka soile to poka he thil hi project MK Ultra ti pawh ni poka kha CIA mind control program ania ta pawh khan damdoi chi sang mihring khan an manga damdoi thodan kha NP anan an lo pang ani kha he project MK Ultra ti pawh hi kumsang kha zakwa songa pathum borvela khan USA sarkar hian an lo ti to poka ni hetiang experiment an lo ti hun lai kha chuan in do pui hun lai te khan nia ram hausa te khan an sipei te kha ram dang te ain chak jok se engkima ma son jok se ti khan duwa tiang experiment te po ha an ti thei ani an ril ruan thuak te thunun dan tur an hria chuan ol sam takin ne na kha in do na khan an nei thei don ani chu wang tiang experiment sang te po kha an ti thei na lai ani na lai tur kha
atam mai ni chan le wang kha chu wangin he experiment Russian sleep experiment ti po hi proof chu om lo ma se ani theina lai tur tam taka khaw omani ole ti khan kanin thale photanga chuan ka channel te tha beng mar thlai ti chuan khongai takin lo subscribe la lo like bok la video le beka kai phule theu don nia bye